le Vawiin somhi panga August nia daily Nifty thlir na kan lo nei le don ta ni warning pelela stock trading hian risk sang tak keng tel ti hriat ma saka tha a Mizo Stock Trader te hian kan tarlan reng khi kan thlir dan an ni a mani in thutuk na siam thin ang che technical analysis daily chart Nifty lo dei do ni amasan en chuan candle formation tang chuan in ngei that thla lo khop me a ngoi lo khop mai enge ni chi kan en ho do ni je chian na kan nei ang masain he thu hi ngai an pengkhon lokila bull market hi eng kim tu chevek tur anga thlirna tang hian a rawn pianga rin hlenna kar a rawn thang chowa beisei na enga a rawn pui thlinga phok lena china thlen huna a top thini phok lena euphoria om hen tun stage kan tun kan market stage hi euphoria stage nge eng stage anga nom ti hi chik taka bank ngai ven anga ya chan chu John Templeton ten soi hi adik khop mai ke mani experience a po hian kan lo thlirna hian aba bullish me ala bullish don hle mai ti kan rin lai ber hian market hi reverse le thu thina chu thu finga tan kan lo bank khon do nia chuan han lu chu zelila voina che dan khan thlirila Nifty che dan kha heta hian in honga singa sang ruk somnga palien honga a hniam ber line hei thlenga a san ber line hei hi thleng le a singa sang ruk zasari le som pani le point som li panga a in khar meu chuan hei hi ni ta hian khar ni a in khar meu chuan hei ai a in hon na ai a in khar nai a hniam le ta ni hei hi a thalo ni mo bearish indication ni du tlang pu thin da ni omje chu a in hon na ai a in khar hniam chuanin a sang ni lawin a tla tin ania mase Nifty kan lo en chuanin positive closing angin lang ma se ni taka chuan previous day nimina a in khar na ai chuan a sanga ma se voin in hon na tang ai a hniam ani kha bustan chuan angai that thla lo ani tiang kha mo chuan voin chu eng ni nge kan ti chuan singa sang ruk zasari level en chin ani ni voin kha sanber trumin tlai hi thlenga singa sang ruk zasari le som pani le point somli panga va test zuaya va ton ke zewa ma se an lo chang na hral lama tran la tu ten bearish ho in lo chang bear ho in lo chang nge ni ron tla le ta zeu mai ni chu voina landan voina om dan khania chuan voina candle formation hi inverted hammer ni perfect inverted hammer kala tilo chunga ma se inverted hammer in kan pom the ngai mo candle nia bearish indication ni tiang candle hi reversal probability apechini reversal signal ma se hi a reverse to don ti confirmation kan nga lo chuan engma thutlu na la siam theilowa thutlu na kan siam nga ni noilam tianga on noilam panna na on to khop mai hi boost tan chuan alom viau lo ani te kan soi du ni chuan hi Monday Tuesday Wednesday voin ni lai ni ta a candle siam na tang hian ni lai ni gap chu khar thavek to a ma se headline area 16,700 area hi ka en large awangin hemi area hi moi lo tinga ani lawa hi 16,700 area nia voina te si 16,700 chu ton ke zewa ma se adol zo lo ni a zo lo khop mai
ron tlata bang tu tange so malama khan hi a thleng theya so nulama ero a maintain thelo ni dol zo lo ani mo asal tu te kha dol ta lo ni inshallah inverted hammer nal khop maya bearish ho tan chuan bearish ru pu tan chuan ma se an ni tan pon ngai la ti thalo chu confirmation la ha tho nga ni ri sa sanga chuan a trade dan tur hi kan soi zoi nga engtin ngei trade tang ayon ta sai nak tu ka hian do trade on ta lo bearish ril ru lo puta la khong stop loss dang ta hian ada chiang hei hi stop loss dana tur ni theinga chuan lo short ani chuan hei hi stop loss da theinga ani le bull stand chuan thiamal har khomya tuna chuan support level hi 16500 anga tur anga en don tani 16500 ta hian support ada support anga ngai theyang chu alan dan tur an tani chuan ma se nak tu khi expiry day ania option lama baka US lama khuan engomoni da micro data an puan tur oma baka federal bank ten meeting ten nei dona khami thule hlavel kha ngai chan na ngai dona chu US hian market zong ri hong vek thin box ya chu ngai chan na ngai don ni mo point mo khat mai hi kan market atuna technical tang an thlir thei chu ni Vawiin market kha global market atanga te chuan thlir chuan US kha a chhete chem lowa Europe pokha chu a tha Europe pokha dar khat vein hon khanin a thalem lo up ve che ni Asia po ani deuh nuai me a Vawiin lama kha chuan kan market po hian tuar ni deuina lang ani global market atira kan soi tong khan global market tunkara market om dan tur chu global market zuyang kan ti khan apa global market hoi zong in hoi ve zel tinani mo bera chuan tuna chuan 16700 hi poimo doni hi engtin nge major resistance a chang to don ang khop mea hi te apa sizewa ron tla chenghal do dor mai ni thalo khop mea information hi chu kan ngai chan tur ber ni 16700 hemi chunga a in khar thei chuan a tha a hemi chunga a in khar thei mi lo ani chuan tun kara po hian bull stand chun a lawm om lem lawang a hrim headlight candle hi poimo doni naktuk hi poimo doni expiry day nia beisei chu asang te chem lo ni bull stand chuan mo hria chuan indicators hawa hian enila indicators ho tanga en chuan RSI bullish a MACD bullish a ase hei ron bearish chuan hei hongi bearish signal pele vek me doni chu indicators ho chet dani Vawiin move ka 94 points a move a nimin khan 151 points vela move a anh thlau khop mai Vawiin move na chuan karma sa te ngai to chuan karma sa masale te ni lai ni kan en ho thlir chuan a volatile zia me ni lai ni hi ma se tun tum hi chu volatility pe che khop mai a ama khop mai tun tum hi chu naktu ka tan hian in khek khol ani deuh inari nomani paka naktu hi monthly expiry ni don ta hi ana ang volatility ana turangai ni kha Nifty daily tang kan thlir thein ta ni support hi 16500 a hen om turangai ani don ni kha kan lo chik tura kan du chu ni mo poimo khopang nge an do ni
tuna a technical analysis 1 hour chart 1 hour time frame a hen kan en no ni chart pattern lo en thang ni chuan in hmu mai ka ringa ta lang ta lan ma hian lo mo ni chuan in en chart in en na sa ve hle to ni ka ngai nga headline hi ni headline hi 16,700 level kha 16,700 level hi major resistance ania voina pokha na test le 1 hour chart thang pa chuan double bottom double top nei ta ngei mai ni double top chart pattern indication tanga lan dan chuan ai hi tla a on takhop mai ti ta lang ani 1 hour chart tang chuan 50 day atang hian ron bounce a hian support apelenga 50 day hi o 16,500 zone a deuh tho ani om ta hi 16,500 zone a tho om ta level a tho om ta support om na tur chun ta ni hi chuanin hetlai in car bor vel hi in tin nge nak tu ka hian a omang soilok har khop mai pase double bottom om chuan chart pattern daily a pokhana bearish a 1 hour po bearish chuan bearish sentiment kan on lenga kan soilok tong khanin global market a zuya global market a ron bullish le chuan kan in technical analysis how to fundamental hian drive du khoma fundamental a ron thlak vek chuan technical ho chu tho le khata danglam le ngal vek the chu fundamental poimo na phan ta ni kan technical a chuan ai hi alan dan a on zong chu bearish ani to ni one hour tang chuan he tlai tang ron bearish to ma se hi ron nuai re ta veka tuna double top aron siam le ta mi hi bearish indication voi hin ta ni chu 1 hour up chart pattern na kan lo thlir tu chu ne ta ni nak tu ka hian 16,000 hi a test le tura chuan ngai la ma se ta tang hian a test le ngem o ti chu zon ta a test le mai theya karin dan chuan a test le poni se ting le ma se a chhozel lon chan hemi chunga hian a in khara ngai ti kha kan thlir ngai ni mo so 1 hour chart tang chuan double bottom hi concern tur pakhat ani ta ni hi an do ni tlavang ngem ti kha kan chik ngai don chuan 16,500 hi support level aro om ton ta ni headline pakhat le hi kan ta lan du chu nimina point ka ta lang to a hi 1 hour chart a chuan tlemin a time frame hi a tem deuh wangin concern tur em pawh ni lo mai theya ma se epui ngei tua na tham ngei tua tur thil chu ni ve ni divergence om hi tla hen divergence confirmation ni tong em ti kha zona om vele thei ta ni tla he technical indicator lama chhuk thla cha price sang join kal cha divergence negative divergence ya thalo khop mai cheng hi moi nai vak lo ni kha 1 hour time frame akan mu thei le tu chun le ta ni tuka chiang zokin kan threle tur angayang film khurangai hri tina ni 1 hour chart tang pon mo film khurang u tuna bank nifty lam kan thliranga bank nifty lam po hi nimina a chet that ang hu in voin kha aduap khop maya market kha chawhmalama khan atang view bank khan a ron tran pui don view emo kan ti kan ngai chan line a ron bei don san le me bank khan pang khan thalo khop me bank te lo chuan market thi che mo du khop me bank ho hi tho hlok to thin wang ani chuan han en chiang le deuh hlek kila lai area hi puina chet dan bank nifty lam
tại hian honga Banknifty lam hi chuan voina hniam ber tlai hi ni le a singthum sang a zali som ko pakwa chuan hei hi poimo don ni chuan san lai berin hei hi thlenga voina hei hin khar le ta ni thalo khop mai khar thalo khop mai voina arrange chemo a chelo average ang a chemo khop mai voin chu bank chu chawhmalam khan tlai hi thlenga sang zuya se tlak lam kha ron on la ta duai ani bera nimin tukin an khonna ain an khar hniam le thei ta so Nifty ang thawin hi thalo chuan a support area ava test zuai boka voin chu support le resistance area a test ani bera ta hi a om dan chuan ta ni ti hian bearish closing ani ta ni candle tang point langa ma se headline pattern pahnih hi entaila hei bullish pattern zo candle hi pullback pattern voin chu resistance testing day ani Nifty nang hani poi resistance ma se 3600 level hin ta ni resistance ka 3600 level hi 3600 level hi resistance area kan tik han a test area chu va thleng lo nai ma se an lo a thleng thei lo ani ber chu bank Nifty lam chon mo chang hle ma se a test thei lo ni bank lam kha an cha thabak lo ni resistance testing day ani wangin resistance test a ngam lawa sukani tu chu kan thlir nan tur pan tan ma se heting sen khan pullback candle ani thengem ve hi bank Nifty lama chon pullback candle angen kan ngai thin tai hi a chan chu pullback candle chu hi a chan ve ain closing hi la sang thata ma se ngei that na tur lain lawa chun week hi se hamarin in ngai thenga hamarin han talan talama se hamar ti don chuanin a body hi alien tuka inverted hamar ka ti tho na ama se a body hi lian theta ka duain chu hamar angin pom ila kan pom sual lo mai thei bok ani hi mo chu alan dan pan ta ni bank Nifty chu ka soi du be indicator en la moment MACD tang phai chuanin strong vak lo ni bullish sentiment hi signal chunga chon om ma se a trend hi a bullish lo ti ta lang view ni RSI point a support lo khop me momentum support om lo wa a strong lo ni hetlai a bullish candle de a strong lo khop me ti kha la ta lang ani chuanin bank Nifty lam hi chu a troi hri ni mo bank Nifty hi lam hi troi lu tuka Nifty hian a thlenang tur pon bank Nifty hian all time high thlen zu line bank Nifty hian 3600 point pel thalei thei lo chu ni be all time high chu soi lo bank Nifty hian all time high hi thleng se kan Nifty hian 18000 hi a thleng theina chan si sang tol to ka chuan kan bank hian kan market hi atit engemaw chan chu ti thuan no pani mo all time Nifty hi all time high thleng thin ma se kan bank hian engemaw chan chu lo break na sel to ka chu kan market din hun pa in Indian market din hun pa ni bank Nifty an all time high thleng thei pe chu kan market hi kan Nifty pe chu he hian a sang le zo lang all time high apo chu kan tarlan du pa an ta ni mo kha bank Nifty a heta po hian hi thotan thole nilai nin ta nak tu ki expiry thonia bank Nifty monthly expiry he chuanin tlemin a in soi hi an na thei na tuka chuanin bank Nifty lampoi bearish indication oma pullback chuan nak tuk market hi boost tan chuan a lawm om lo mai theya ma se global market
kan zui kan ti to ha global market that chuan kan market paron thale me chu London ani dan phung pahdani fundamental hian market drive a technical hian market om dan tar lang mai chau ni chu daily trangan thiam dan tur ani tuna 1 hour chart bank nifty kan en velenga 1 hour chart chu amoi phian mai ni mo hei hi entire pullback anei ni flag formation flag formation pattern angin an ngai taila hi RSI po hi RSI chu neutral ania so MACD bullish to a hi trend a chuan so support line tanga bounce a ma se et lai hi consolidation area resistance area kan ti chun tan 3600 hi test thengem tlai pattern chu moi khop me and pullback pattern ya upward momentum continue chance sanga mase daily a bearish one 1 hour hi chu a in ngana tlak lo tikha kan share tan kan sai do ne hemi chart pattern hi tinge om ti kha kan talan du wangin bank nifty a kan ta lang ania han beisei na tur em om te chiam lo 1 hour tang po hian chuan global market a zir ani hriang bank nifty 1 hour po kha kan lo hriat thiam ngai bank nifty pay chu tlai moving average strong hian 100 days support alam mu che to me adu hen 100 day support 100 day hian 100 day EMA te hian support and back thei chuan bounce le thei tura chuan ngai thenga chu hei hi daily pattern ni se chuan a bounce rin no mani ma se 1 hour pattern ya 1 hour chuan an factor na tur vakha ani lem lo ni tikha kan ta sai du ni khati song kha 1 hour chart technical kan en thei chu ninga tuna kan hold hand thil lang win market che dana mo phu tu te technical te sector ta han thlir ma saberin energy sector in ma hruaya energy sector a chuan enge number 1 India rama kan ti chuan in share mo reliance ani mo energy reliance kha ache thakop me awin khan chu wang chuan market energy sector pot sodor mani chuan chu public sector ho an ta ni public sector chu market and move to tak chuan engma han contribute an nei te chiam lo ani mase Vawiin market kha chu a bearish indication kan ti rual a chung ril a che ho hi mid cap less small cap ten che vela tlat boka hi an chen a lo na an lei an om nge chan ka hrelawa an lo che vele sound local vele tlatani kha enge a chan chu hriat har khop mai khatinga market a bearish to line mid cap less small cap lo chho kha chuanin retail ho te man lo an lo lei pon ni theya mo retail ho hi an tam ve a retail ho te pon lo lei ani ve the FII ho hi an lei chu arin nom lo viau ni FII le DII ho chuan a chan chu an FII le DII ho chuanin an lei hi chuanin large cap ti te mid cap ti te an lei thawa ma se large cap hi an lei na sadu tlang pui thin ni ti kan ta lang dua chuan Vawiin market nu niam tu te chu bank ani mo nuk niam a bank kho zong zong nuk niam vek ani bank kho wang ani te tlang pui wen chu market nu niam tu ani financial service ani hian thalo khop mai PSU bank po bank hawin nu fual chuan market hi a chho thei lo sang thei lo bank hin poi mol tu ka chuan lang chiang veo ni Vawiin cheu po hen
sector tam zok hi an cha tha sector claim zok hin cha chema se claim zok po hian control ne view ti hi langani tu chu sector kan en dan sector train kan mu thei don ta ni chuan large cap lama hian in tingen che dan hiawai bullish stock ko an ta ni adani ports si chan news atain lo thlir karinga insider trading ang deng lo ta khanin thom te kan nei vele ma se ron recover thavio ni adani port te po mo fundamental lama khan news neu kha an neya tu chuan an buai hi a re to ni na lang chuan Vawiin market anon nor kala HDFC Bank te Hindu Unilever hay Reliance po Reliance te po haron cha thani market chet na mo phur Vawiin market sana mo phur tu heng ho wang hian market kha du angina tlalo zok ani bera HDFC heng te ITC te TCS te heng ho infi te po heng ho hi an market an contribution a liana heng ho hi an tla ve lo ni an tlak ve lo wangin market kha du ang pura tla lo ni ti kha han thra thiam ma sai la ITC HDFC Hindu Unilever Reliance pe chu 1% te move ma se en kha tak chuan 0.79% en kha ni chuan Vawiin market na taka atla lo na chan poka heng ho stock wang he ni ti kha kan ta lang do ni chuan ani le Vawiin market a hniam na chan chu hei bearish in tam zok mani large cap po mo a big takin HDFC bank hei kan en nga finance bank ho khan tamani hei bullish a hian bank hit om mang lo ni mo bank hit om mang lo wa bullish lama hian bank hit om mang lo wa bank ho ei finance just fin certain finance ani chuan Axis Bank tla a Bajaj Finance tla a ICICI Bank tla a SBI tla HDFC Bank tla Kotak Bank angei nom lo a shol ho finance la bank a shol ho tlak vek chuanin market chhopui tu san pui tu nom lo ti na ani bera hei hi a chan ani Vawiin market atlo lo na chan kha chiang takin ti hian kan hriat thiam pa ta ni kan market tlak na chan stock chho le stock tha ho kan bankin an hnuk niam ani ti chiang takin lang ta ni chuan che zelang kan en ho advanced decline kan en hawang tla hi kalo ti dik lo ni hei bullish ti lo tur Vawiin market chet na chan kha advanced decline a hian kan enang Nifty lama hian market tam zok a chuan hei stock tam zok chu la chho tho ni Vawiin pon market tla po khan mid cap le small cap a khan kan soi to kha sector kha la up ta ta ni chu an lo la lei tho ni stock up ma se stock tam zok up ma se market kha a in khar bearish in ala in khar ram tho ni chu wang chuanin si kan enzo tak che large cap ho kha bank ho kha tlak nat em wang ani atam zok hi chho ma se a market a apui a shol ho an tlak chuanin market hian a dol zo chung lo ni mo tu chu chiang takin kanon talan tangani hriat thiam ka ringa chuan sensex lama po hei in ta ni soi nu sensex le nifty a chuan a in zom deuh te tia chho ta san chuan ta point sang ve zel thini chuan lo hriat thiam ngai ta ni pakhat a chuan
chuan advanced line a kha han ta ni FI la DII vo hi poimo ta ni hei hi foina FI hawin he ti sa thi thala DI pon thal vele thoni market at lo na chan po an ni reng ta ni thal nem FI chun thal nem khop mai ni me kan soi tong khan future a an nor chawa ke segment an thal le a wain chu DI pon thal tlat me a daily chart kan en kha nak tu po hi angai that thak talo view ni bul so tan phei chuan waina pon thala DI hoin an thal vele tlat me a ma se nimina an le ai khan wain an thal chu tlem jok ma se waina po resistance area 16,700 tlenga tatang khan thal le ta chaw chaw an ro thal ve ni ngei tu ni mo profit booking nei ve ni ngei tu ni lan dan chuan chawhnu laman thal ni ngei tu ni chawhnu lama tlak awang khan chu FII le DI kan en tanga kan hriat thiam tun ta an future options lam ul laila le boka hei hi future an nor chawa ke segment an thal le a FII wi ngen tum shalo ni hei hi ngai that lo na tha ngai that lo na tur an tar lang leang chuan Nifty lama chuan hei bullish a option lama Nifty chu bullish a bank lam bearish vele tung ta ni neutral tila than chuan pomanga ma san ke chuan bearish ke tiang 0.95 chu bearish a ai dong wana tlin lo chuan bearish selang chuan option lama an bearish ani Nifty win ang lo tiang hi a thalo Nifty le bank an in zul an kal da in mil ta lo thalo ni confusing chuan future lama open interest kan en chuan Nifty po alo la bullish a bank Nifty lama e chuan bearish le thung ta ni opposite in kal tiang hi thalo bok a signal thalo thlir om ni wain chu ngai ti thalo tur thlir om ani bank ho hi ka sen khan bank ho hi market kalzel tur le sanzel tur contribute nema bank a that lo chuan market hi duangin a cha thei don lo chu chiang sa chuan bank hi poimo tuka bank a bearish chuan market hi khuyama kal ari nom lo ni tikha kan sei do ni hi ni ga khala dangai lo hei tuna chungan da ve chananga option chain kan en nga hei options trade chain ta ta na kan hriat chu naktu ka hian resistance level khuyang yomang 16,700 hi resistance level lakhong khop mani mo lakhong khop mea ani le support khong omang 16,500 mo kari zau vak lo ni chuan headline in kar hi naktuk chu a chet dan tur anga ngai thei ani don ta ni hi ol sam dewin kan ta lang nge hei voina pokhan 16,700 lama ndo shal na sa a 16,600 ta lein om zeu ma sen na lo khop mea ta po hian an lo le ni ma se ta chuan an tam to shim shim ani mo an lei tu te kha apo put option put writers ani hei call writers tinani hei hi simple dewin resistance area ni nga hei hi support area kar hi zau bak lo ni 16,500 16,700 don ta ni Bank Nifty lama chuan headline kar in don ta ni tu ka hian hei
36,000 hi resistance area ani lenga tuka po hian hetlai kari chu ani ve thonga ma se apui a main ber chu 3600 hin lenga tlai hi 3500 is support area tu chu ani le don tani kha kara zau lo khop maya chu Banknifty lama kan thlir dan tu poni tlai pui en pai la hai Banknifty chu bearish ani call writers tam em thalo ni tiang he bearish tinani ole khati zong kha Vawiin market thlir na kan nei thei chun ta tuka lo le la don ya Facebook la Instagram la YouTube la Twitter la matem lo follow ula chuan YouTube a khan no subscribe ula notification icon khalo on ula I thlir ber kanon upload apiangin in lo hriat vat theina turin chuan video hi stock market chung changte tam theng beron post kan tum zel don ya ong tha vek ule